kumin chu COVID-19 hian min chia ni ema wang hian thil thleng dang reng kan ngai to chang lo chu ani ber hi ma se COVID-19 chu hi chian lo thleng ani ho lo kumdang ala thleng ngai reng lo khopa chian ni lian le boy na thlen na san ber kumani zoklat kan shia lo hian kovela hian chian na lo thleng sa khop mai tui lian thipui liang ning leimin ka mai chuak helna ram sathi na sawapuang khau puang vana thil makmu in larna le chin chiana mu in thana tuiro in thak mi soite khovela thleng tam hle ke ni zogam chunga nge po chiana thleng ve nual ani kha zol ne ang in chal po kan na re ramgi boy le van doi thak ta ka bo po kan na hle mai chen khat gang chaw mu let ani boka mu tak lo po an ani kha eng po ni se zogam chunga thil thleng hi chu ate funga ta man tlak lo kan ti ani poin khovel hwa pathil thleng hi pui tham tak ani heng zong zong hi naw ve chan tega thil thleng tur vek ani naw ve chan te kan man to ani swat kan lal pa hi alawlan anai to ang ti ringila in bwa seang u khovel to patnai i swalo kalatnai hun cha kan nei to lo zentel ni akin mek ti te hun nu nong chanchin kan ngai kha khian kan hlau nge kan lom krista nei tu chu alomina thamang jok tu gani i swa nei lo tu ti tan ero thil hu phu om le nga hlel om lo ber ani thung endin puna nge nang idin vele ka channel the breath of life hi khogai de ki mino subscribe sang ve ula ka video ti chwa pek te in lo mu ve zel theinan notification bell kha min lo mi sak le chho nia in ta pathian thu cha tak tak te ne chop chwa ka tum zelang